Ibra in ginro omna bom a khoi ma che chuan in chung lama chuan thoman ria a chumi ngai ven tur chuan an zawai chuan in chunga an luta in chunga chuan senku te ran sakhoi le an thlai da vel chu an hmu a ti fu chu an in ti cher hle suika po aruk thei ang ber chuan longa chuan a lo om le to a Ibra te hlo wang chuan a chet po chu a lo chengam lawa an nuwa Ibra le anaw de chuan an ei tur nei te chu an long te a chuan an thiar thla a chumi hlan chuan suika chuan an steam gorilla omna lam chu apan ve meka tlang chi patang chuan senku te chuan Ibra te che dan zong chu an lo ena hun tha engemaw chu an mel ve ran ani chutia ran sa vel thiara an boilai chuan ginro chu longa tang chuan zuang thla ka tuma ma se kinro lima hmu chuanin zuang thla thei lowin kinro chu pui sha matuma a thian pa lim chu midangin an ti ke phal lowin ani chuan waukama thlengpui tumani ma se a thei kher chu arin omlo a rit ve nuk le ngal suika chuan vengtu te chu alo ti boi chara an hnuwa ginro po in suika chu puin steam gorilla chu tlan chuak thei turin alo up meka an steam gorilla chu hloting takin an la chuak theya an tlan chet pui ngala chumi wang chuan senku te po chu an lo phur thar ve hleya an steam gorilla hi an upgrade na sat to ema wangin tuya po chak tak takin atol theya chu wangin reilo te a Ibra le anaw te chu suika chuanin atlan che san theya senku te chu an lo thleng chop chil ve ngala ma se Ibra le anaw te chu an hnung chia chuanin an lo oma khomola chuan an motor ke tangin chuyan ol si a enganga hla po tlan se ol sam takin an ron hmule wat don ani an lo thleng tak ma chuan senku te chu chak tak chuan an tlan chia a an motor ke hniak te chu an ti dang lam vela an hnuwa an ni chu tuya chuanin kal le in puk chunga chuan an tol lu ta daya an hmalak le dan tur chu an soi ho ngal chara kohaku le ama release chu Ibra te bula an spy don kan ti to kha chu wangin kohaku chu cheidang lam alangai dona atuk zinga ama release chuan ei tur tam tak le thil dang chu puk chunga chuan aron keng luta chumi hmang chuan senku chuan makeup chu alo siam don ani kohaku la hi apa theng thong boxi a ama hi chei ringot ma se hoi hertlem siam te langai dona a boi thak lam hret chu ni senku chuan ahma sabera kohaku samshro lutuk chu kokonot manga damdoi siamin chumi chuan ama release chu asuk tira ma se asam chu a hro ema wangin an suk zo a an ti rau hnu chuan ahma ang bokin a phir le waka senku makti lutuk chuan eng sam chia nge muni le ati chuak hiala chu wangin senku chuan damdoi thar chu asiam le a nimbu le khoizu chu atel bela chumi hmang chuan kohaku chuan alu chu asuli a tuntum chu senku damdoi siam chu a tho tur ang takin a thok to a kohaku sampo atle moi siau siawe mana senku makma le khrom te nen puk chunga an kaltum kha kan la hriam o khata leikha senku chuanin alo la a amman ro nei thil dang te nen chuanin chu thil chu a chopol ta a reilo te a senku chuan mai hnoi thatak chu a siam chuak le der mai ama release bula chuan a thil siam zong chu a chop chuaka kohaku chainan kan ti ni kha o chuta kohaku chuan che lo du big lo mai chia kan hi ti in ama chuan a in chei ve ngata a result chu hei hi ni a thian te chu an be dong ngoi a hnuwa ama release chuan uluk takin a han cheya a ma ngai to chuan mel tha to tak hi ani ringot ama release chuan kan pahni che hian a tok zo don lo chu wangin mi pa a hian tu emo ber chu mai chia anga in chei angai aron tia an pathum chuan a han chei dia ta ma se tu ma chu in me an om lo a topa an mit fuk na chu ginro chu mai chiang chuan an cheya ama release le kohapku te bula chuan a om ve ya a hnuwa Ibra le apol te po chu khuwa chuan an lo lang zuya Ibra chuan mai che phakhat chu aman beta chu nu thian pa ni om tak chu apol te chuanin an lo hual thap boka che ta han tum chuan ama release chu abul hnaya chuan lo kalin tuna a che ni vai chuan an zawai tan chuanin apoi don si a chu wangin ain beng dai sham chu angai don ani boina danga chu ama ti in ama release chu a han in ti du om vela Ibra la chu alo lom na sa adot le a Ibra chuan kohaku chu aron thlang chata asagiri in ti du om tur ati dekha a shevera na aku zung pui chu lo hu in a thei ang top chuan a han in ti du om ve a ma se mi chu hi viau lo a che dan maktak mai wang chuanin a hip letling zoka kohaku a khoi ma che chuan mos chuan Ibra ku chu alo dang saka
an nuwa ko haku chu olsam takin an kaltir le a mos hian thil engemaw hriat ruk chu anei ni ngei tur ani ko haku le midang hming te chu alam ri a ma se engma chu a soi chhun zom chuang lo a dot le tan ibra chuan ginro chu athlanga ani po chu a che dan nui za thlak taka wang chuanin ibra chuanin a lo lom letlinga chu wangin a hruai tel ve don ani khua a mei chedang pali te nen chuan anni pathum chu ibra te omna lama chuanin an pheita tham thama senku chuan ko haku le midang te tan chuanin inbiak na tur man ruwa hi alo siam sak thlapa chu thil chu benga da mai theini in midangin an hriat lo nan bengbe ang tak chuanin an chei bola an siam zo ve le senku te chu pu ka tang chuan an chuaka an thil siam chu ko haku te peturin an tlan ngalani ko haku te chu kal khalin tlanga chuan an lo chang renga senku in a hunati ve le chuan soyu chuan an thil siam chu a han voma ko haku po chuanin a lo hu ve ngal an thil siam chu a that le that lo en chin nan asa geri chuan ko haku hne na chuan ko haku nu seka a han ti chia chu ko haku chu a sa phat mai ko haku thin rim in sum lu tuk chu a peivel chon chona asa geri chu abula chuan om nga se alu chu a pong vek to ang ko haku chuan lungai reng reng su gen kala chum don khop che atia senku chuan thil dang zong a in kirisami hi an boina ani ringa achan chu mai chipa ngai a in a faita thadeya chu baka an thil ma mo ber kol tu ani box ma se ko haku chuan alo chau khop mai mani kha chu ka che fu lo mai mai ni kha tuna hian in nuai le cheilang chuan achak lawang chu o atinwa nu a mos kirisami le ibra te chunga hian boss om kan ti to kha ma se boss mel hi chiang taka mu an la om lo ani ome an soidan kal manga an tum dan chuan kibra le mos an om lo huna kirisami ama chawa huna chuan ti thin rima a medusa we pon chu mangti ran tum don ani chutia boru ka avom lai tak chuan senku te chuan la kan tum don ani ma se asagiri zona ang chi in engtin nge an lak ta kang ma se lo lungai vak du su khovela mi fingber an koltla talom chu zona chu senku chuanin alo chang le thei dai to a adot le an siam tur chu drone ani chutia boru ka akang lai tak chuan drone mangin chu thil chu lo la kan tum don ani thil engkim lo in tran na chu kan hre chau ve tial tiala ke ni po kan fing ve zele senku te chu muang loin na an thole ngal char charangai dona drone siam ma in senku chuan an man ruwa te chu en chin nan thil dang pakhat chu asiam phot dona an motora hian tuna an thil mamo ang chu aum kim veka chu wangin thil han siam zung zung chu atan chuan a har sa te chiam lo ibra te hau chu thingkung lian taka chuan in sa in an lo khosa a akhat moi tok chuan veng tu chu an om vek bok chumi hmuna asang lai bera chuan boss an ti chu oma chumi hmuna chuan ibra che chu a lu thiang thung an ni hau chuan mihring lunga chang to chu an lo ti ke som vek thina an ron tho to lo nan an ti ni ber ama release chuan veng du te chu alo ti buaya chumi hlan chuan ko haku chu lo pu dru in an omna vel chu alo en dik zung zunga kirisami an lampana thinrim taka alo kal hnu chuan ko haku po chu arang thei ang ber chuan alo le le ngala an hnuwa nu pakhat chuan an ni hau chu thila chip chuan tira ginro chu athiam lo em awang chuan an hnunga chuan a vo chor chora senku te chuan an thil siam pakhat chu an lo zo le der to a chu ministim gorilla ni in napo athok thakop mai ko haku chu an vo bia a kan thil pakhat kan ron en chin do na i lo ngai ven donia thil ro pui tak chu ani lowa ma se thu engemaw miron thon le donia atia chu thil chu senku te chuanin saju ang tak chuan an siama veng tu te po chuanin enge ni an hre thei mai lo ministim gorilla chu ko haku chuan alo lang e ya ma se engtin nge thu an thon ta kang ginro chuan anun hlui tlem chu angai to le ta ginro le midang ten aob an zir lai chuanin ginro chu alo in fiam mai maya achang le ginro te chu awati buai vel thin amma release chuan ani chung an thil zir te chu ila hria empty in a zota ginro chuan engma ka zir ve hleinem aron ti chuaka ko haku chuan apoi lowe a thei ang in thu chu kan thonanga ni mai lom ti in a kortlang chu a potthla a ministim gorilla chu senku te lama chuanin an chhuwa phei le ta ni ko haku thil zia chu senku te chuan an han en wangwanga ma se om zia chu an hre thei me ulo senku chuan hei hi vurania a hnuai mi hi hiaga a hnuai mi le hi tharau pahnih nge engine le ti in a risk wal vela
senku chuan a hriat thei ngang lo wangin asagiri hnena chuan nang hetiang lam hi thiam deuh ti in a hlan chhawng a asagiri in angai tua fe hnuwa po chuan an thil thon chu ani na ang tak chuanin an la soi chuak thei lawa an ngai tua fe hnuwa chuan a awmzia chu an hre thei ta a chu senku pa tena rawan hnu chia an thil vozong ber a awmna a hriat thu kha ani engpo chu ni se senku chuan ruisui an ma bo don ti hria in ruisui chu kai thole an tum don ani